Khai le. Hei kum thar bul kan han tan chho va, tluang takin kan kal chho dawn emaw kan tih laiin chhungkua inchhiat kan han tawk ta hlauh mai a. Beisei loh leh hriat lawk loh lam atanga harsatna avangin kan han khaihlak leh ren rawn a ni a, min lo hriatthiam hram hram kan ngai a ni. Eng pawh ni se hei, Pathian khawngaihna leh hruaina in bul han tan chho leh dawn ila. Tluang takin kan kal chho thei tawh turah pawh han beisei leh phawt mai teh ang. Eng pawh ni se kan thawnthu kal laiah bawk khan intlan zui nghal zar zar teh ang. Pasal tha Tlakhura leh nauten khatia Chalbung an um takah khan an hruaitu pa ber pawh Chalbunga kutah nun a chan ta kha a ni a. Bui chhuah daiah hian enge thleng zel tih hre turin an hnuin bih zui leh nghal chat teh ang. Malchaw, Mihrangte chet lakna, Ziaktu, Machhuana Hrahsel, Bung 28na, Thlasik khawvawt ral lam tawh, ram tuk thla ti chho tanah chuan zingkar zawng a la vawt ang reng viau mai a. Chutih laiah Buichhuah khaw dai maiah an pasal tha pakhat Tlakhura ruang thisen baw nuai chunga inkhai the nulh nulh leh a chunga kut thlaktu inah lainat awm lo fe a liamsan dawn mek lai chuan Tlakhura nau pahnihte chun rawn lang nawlh mai a, an ri ta chel chul mai a. Chalbunga kal lai pawh chu ding ve chawtin Tlakhura naute pahnih chuan an hotupa ruang lei chhuah tut mai a inkhai zuah mai leh la thar lam ang reng tak an melh reng mai chu a han hmu a. Engtin awm ang maw tiin rawn let leh vatin a han bih zui leh ran a. He mite pahnih hian an la hnaih lo hle rih mai. An hotupa ruang chu an pawh mai ngam lo zawk a ni a. Tlakhur a ni se a ke lam a la phu uih uihin a la che deuh reuh te hian an hria a. A chang leh a che eih tawh lo niin an han hre bawk thin a. Chu zawng an hlauh luat a, an mitmen dan fiah lo zawk vang mai pawh a ni ngei ang. An thiante pawh fimkhur taka rawn lang tham thamin mak ti takin an in en ha ha hlawm mai a. An thiante pahnih lo ding reng chu kal pelin a engah in lo chawi thlak vat lo ni. Mai mai a, enge in ngaihtuah a tiin pahnih chuan an han kal pel a, an hotupa ruang chuan han pan hnai ngawt a. Mahse an kal thui hman lo kher mai. An lam hawi hian ma va rawn kang lawp a, pakhat zawk hmai ri chawrh khawp chuan a rawn hlap ta mai a, a thal zui chiang ngei mai. Pakhat zawk erawh a lo hnung hret chu a van neih phah ta a. A hlap fuh pa erawh biak leh tlak pawh a awm tawh lo. Chutah leh a tua te mah inpui ta nge ti ngam pawn awm tawh lo va, an tlan darh ta sup sup mai le. Mahse chutia mi panga zet mai han tlan darh ngawt mai zawng a dawi thlak luan ti nge ni dawn. Mau tluk li awm zet an tlan hnuah chuan an han ding leh a. Pakhat chuan. Kan va han nep hlawm em em ve tiin pakhat chu han ko va. Midang chuan tlan dar vek tawh a, a ko pa chuan enge nia a han ti chul a. Chu pa chuan khawi lam nge pan kan tum hlawm, hei khaw lam pawh kan pan reng reng lo hi tiin a han hawi let a. A han hawi kual leh a, tumah hmuh tur reng an awm tawh lo. Buichhuah val te hi an demawm em em in a lang lo va, an chet a fuh lo fai vek mai nen mahni nun chan hlau ta chu an tlan chhiat a ngai ve reng bawk a ni. Hetih lai hian Laltawni te lam ve thung kha. Khatia zan thim hnuaiah hmeichhia mahni chauh a eng keng lova liam ta mah ni se. Pa tel lova kha leh chen lo khawsa tawh. A thim var pawh pawisa hlei thei lova lo che tawh thin a nihna avangin a ngaihtuahawm hauh lo mai. Khawvar hnu, Nilan hma deuh chuan amah hruai chhuak tuina sawina chu a thleng thei ta hlawl mai a. A fapa lainat takah Lal fanuina lo kuah lai a han hmuh chu mak a tiin awi harsa pawh a ti ngei mai. Khatiang khawpin mipui hmuh lai leh mipui hmuh lai lo pawh pawisa lova lo ti riam a. Hmuhsitna tinreng a lo hmusit tawhtu Zarumin hetiang taka a fapa lo leinat ta mai hi engvang nge ni ang le? A han pawh mai duh lo va, a han thlek a, a lawm rilru ve hle mai. Hetih lai hian tu nge amah hruai chhuaktu kha ni ang? Engvanga a fapa leh ama tan hetiang ti nge a nih a? A hmel leh awm danah khan mi dik a nih zia lang mah se, chiang taka hmu lo a nih avangin hmuh chian chakna pawh a nei zui ta hle mai. Mahse tunah chuan amah kha hmuh leh tur a awm ang em? Mual pawh lo liam ve tawh zawk mai lovang maw ti rilru sap sapin a fapa te pahnih lo la muhil bam lam te chu pan hnak hnakin Zarumi chuan Zawite a thawm awm pawh chu lo hre chiang hle mai a. A rawn thu chhuak nghal zawkin han tawng a tum lai hian Kiluai nu chu a han hmu ta thut mai a, a phu zawk mai ni. Chutah a kut chu Kiluai awm atanga la sawnin, I rawn lang ta maw? Chalbunga kha rawn thleng thei maw? Ani kha kan tan a va han pawimawh tak em a han ti sap a. Laltawni chuan a fapa ke darh suau mai a han hmu chiang zet mai chu mit sulh sulh hian a inhria a. A lu han thing nawk nawkin, Awi, ka fapa hetiang hi maw i chungah a thleng a, kan va han van duai bik chuang tak em? Tunah ni se min la zawng zel sia le, a han ti sap a. Zarumi chuan, Min la zawng a maw? An va han chak dawn lo em? Ka pa te sual zia tak hi chu aw han ti vawng vawng a. Laltawni ei tur rawn ken chu han lak sakin, In lakah hian ka va han zahpui awm thin em? Min ngaidam hram ro aw tiin Kil Luai lu chu a han chul sak a. Kil Luaia pawh rawn meng ve in, Khai ka va han mu rei ve tiin then chak chak chung hian a rawn thu chhuak ve a. A ke pawh la na hle mahse a hma ngawt ai chuan a zia ve hle tawh a. A nu hmel a han hmuh rual rual chuan eng dang mah pawh a sawi thei lo. Chal bung i va han mak em? Khua nun mal a sawm mawlh ang che. Kei hian engti kawng mahin ka pui ve thei dawn si lo tak che a, han ti sapin a nu chu han kuah vawng vawng a. Ka nu engtin nge kan awm ang? a han ti a. Zarumi chu melh zauhin Laltawni chuan, Lal fanu leh zel zawng harsatna siam tur kan ni lo ve. Hei khua var tawh bawk a, khaw lamah kir se la, keini zawng kan awm dan danin kan awm mai dawn nia. Ka fapa i lo pui avangin ka lawm e a han ti a. Zarumi chuan, Ka kalsan dawn lo che u, ka tel lo chuan in dam khawchhuak dawn hauh lo mai. Ka pu te awmna lam hi pan ang u khai a han ti ve thung a. Kil Luaia chuan a nu chu en chungin, Engtin pawh ti la a kalsawn dawn chuang lo va han ti a. Chutah zawng Laltawni pawhin, Ni e, keini chuan pan tur pawh kan hre chuang lo. Kan val upa ten tunah min zawng reng a. Chutiang bawkin Tlakhura te lamin in thianpa khan zawng reng bawk a. Kan kal thuai loh chuan kan vaiin kan nun kan chan ang. I pa te lain a nung chung kher lo pawh a hruai tur chin an ti a ni awm kha, a han ti a. Zarumi chuan, A ni maw, ka ngaihdan ang chiah nih chu le. Mahse keini tan tumah khaw dang hawi a rem lo. Ei tur kan nei a, ka pu te khaw lam pan mai a tha ber ang a han ti a. Eng ang rawtna tha pawh nei mah se, an kawng zawh tur hi engtin tak thleng thei ang mawle. Chalbunga'n a piah deuh taka mi pahnih ding rawn hnai leh hret hret a melh reng lai chuan an chhak lamah chuan an thiante zinga tlan tawh pakhat chuan an thiante ding kha hmu ta niang a rawn lang ve leh hlawl mai a. Mahse thumak deuh mai rawn sawi chhuak ta tlat mai. Hawh u, khaw lam pan ang u. Engti kawng pawhin chet la mai lah kan che fuh dawn chuang lo. Kan vai a nun chan kan duh loh chuan kan kir vat a ngai a ni. Kan mi beih hi mihring pawh ni lovang tiin a rawn au ta tawp mai a. Chu mite pahnih pawh chuan, Ni e, kawng dang a awm lo. Kan Lalpa kan hrilh thuai a tha nge tiin khaw lam an pan ta nal nal mai a. Chalbunga pawhin um zui reng a tum tawh rih lo. Khaw lam pan leh phawt a, an chanchin hriat a duh tlat a ni. Buichhuah khaw lama han pan a, sawi leh sawi hnu khua atanga hla lua pawh a ni lo bawk a, khua pawh pawh ti tih nghal mai a. Dai hnai leh zual nu tar chak tawh lo te thing lak phakna awm a han thleng a. A han hawi kual vang vang a, khaw awm dan te leh an mual bawh dan te chu zan lam ngawt ai zawng na chiang ta hle mai. A hmuh chin dai tam hnai lamah in kang zo vek tawh. Engmah la seng hawi loh lo awm chu va hmu nghal mai thei a. Pi Laltawni in ngei a ni pawh hre chiang nghal mai. He khaw mite hian an ngaihsak zui hauh lo hi mak pawh ti viau mai a. Khua han pawh ngawt se lah a la hma in chet sual palh thei a nih pawh hai hek lo. Khaw thim hnuah lo chuan luhna chi pawh niin a ngai bik lo va. Ei tur engmah nei tawh bawk si lo. Tlangval pangai tak han ti em tur pawl a ni lo bawk nen fimkhur chu ti mak maw nia. Vawk kawng tum zawh in khawlu lam kaina lam pan hian a han tawlh liam a. A kal zel a, thingsat ri han hriat chuan a han ding dat a. A rik danah reng tha chak tha takin a kut thlakna a ni lo tih pawh hai lo. Muangchang a han pan hnai zelin a thil va hmuh chuan a mit a la ta ngei mai. Peter-a pawh tar chhiat tawh tak mai hian kut zung tang tia lek lek, mi lak duh loh leh lak tlak pawh an ngaih loh thing ro te chu lo zawng khawm ve in zawng awm tia maw lek chu lo la khawm ve tawh a. A bul maia thing ro ban rek tia awm lek tur chu a chem chhe zet chuan a lo sat ve mek hi lo ni a. A sat rei hle tawh ang tih pawh hriat theih mai. A khem ve nen nuan a. Mahse chang ve fu pawh ni ngei ang a, a la chhum mai dawn pawhin a lang lo. Pitar leh pachak pangngai pawhin thingro chu an hai bik lo va. Thuk an han nun anga a vam that dan tur leh a sat dan tur pawh hai bik hek suh le. A thing fawmsa zawng zawng aiin tuna mi hi kit thei ngat ni sela a ring rei zawk ngei tur pawh a ni a. Chalbunga chuan a lainat ngei mai. A pawh mai dawn em ni tih te a han ngaihtuah vang vang a. Chutah Pitar chau tawh leh hah han ding mar leh thin chuan khaw dang reng hawi sawn thei bik hek lo, a han tuk leh thin a. Chalbunga chuan a hmu thei ta ngang lo va, aw a han thian a. Ka pi, ka lo pui ang che aw a han ti a. Chu Pitar chu phu dawrin a khai ral i ni lo maw Valte a han ti a. Chalbunga chuan Khai ka pi mai mai thin a. Khawi i lo hahchawl tawh khai keiman aw niang tiin a han sat chhawk hmawk mai a. Chu Peter chu a lawm viau nain a mitmeng reng a dik bik hauh lo mai. An khaw mi leh sa na fam chu hriat loh bik pawh nei lova, tuna rawn puitu hi a hre tlat lo a ni. A han ngaihtuah vang vang a, tlangval leh rawl thar lam pawh awm ve nawk mah se, tuna mi ber kher hi tu nge a nih pawh hre chhuak zo hauh si lo va. Kan lo tar ta hle nih dawn hi tiin thut hmun a han rem ve ta a. Kar lovah a vawi thum phur tur zet hi Chalbunga chuan lak khawm sakin chu pitar bulah chuan a rawn ding a. Ka pi a tam lutuk chuan i hah lutuk ange tiin a han melh zauh a. Chu pitar chuan Valte lo hnai teh khai. Min tanpui avangin ka lawm kher mai. Ka hmel i hmuh ai hian ka hriatna la tha niang. Nang hi kan khawtual mi ni hauh lo mai, a han ti ta sat mai a. Chalbunga chuan, Khai ka pi min hai pek a ni maw? a han ti ve thuai a. Chu Pitar chuan, A ni pawh lo ni tak ange, tu fa nge maw i nih le a han ti ve leh a. Chalbung atan sawi tur a vang ta kher mai. A hriat chhun Laltawni tupa nih thu chu han sawi ta ngawt mai a. Chu Pitar chuan, A ni maw? Mahse Valte Pitawni chuan tupa a nei reng reng hleinem. Engah dawt min fah mai ni? Eng pawh tawk ila thudik chauh alawm sawi tur. Laltawni chuan fapa kil luai a nei a, tunah phei chuan Laltawni pawh awmna chin hriat pawh a nih tawh loh kha, a han ti a. Chalbunga chuan chu pitar chu hnai zet a han bia. Ka pi ka tih palh a ni e. Ni e, thu dik lo ka fah che ni kha. Kei hi khaw dang daih ka ni han tih chiah chuan chu pitar chuan Valte khuanu ruat i nih ngei dawn chu. Laltawni rawn sawi chhuah danah Laltawni hruai chhuaktu an tih kha i ni chiang mai. Ka bulah zawng hlauh tur a awm lo va nia. Mahse engkim min hrilh la, i tan pawh that ka ring e. He khua cheng zingah kei ai upa an awm tawh hauh lo va. Hei, hmeithai te chanchhiat zia chu i hai hauh lo vang chu. In khawtual lamah kan nipui hetiang hian an ti ve ngai emaw a han ti sap sap a. Chalbunga pawh chu Peter bulah chuan han thu in an chin engkim chu hrilh ta vek mai a. Laltawni hruai chhuah dan te pawh zep hauh lovin a hrilh ta vek mai ni. Chutih lai erawh chuan Lal fanu Zarumi chanchin erawh engmah sawi duh lova. A tawpah chuan, Ka pi min pui ka ngai a ni. In Lalpa hmuh ka ngai a, tunah khua hi a him em a han ti a. Chu Pitar chuan, Him hran lo ve, an hmuh che chuan an that ngei ang che. Chutih rualin kan val upa leh kan pasal tha ve deuh ber tlakhurh misual an awm loh lai chu ni ve bawk e. Engvanga lal hmuh duh ngei nih, kan lalpa hi chutia hmuh mai mai thei pawh ni hleinem a han ti a. Chalbunga chuan, Ka hmuh ngei a ngai a ni, hetiang em em a lal sual hi zawng ka hmu ngei tur a ni. Daido khawmna lam te i hre mial lo maw han ti a. Chu Peter chuan, Hre teh reng e, engah ka hriat lo vang ni. Mahse mak reuh riau mai. Kan Lalpa hmui duh a, Daido khaw lam i la sawi ta deuh deuh mai chu mak ka va han ti em. Lut reng reng suh, khaw sual lutuk an nih saw han ti zui a. Khual a tlai lem lo bawk a, Chalbunga chuan, Ka pi han sawi zel teh khai, ka hre duh riau mai. I tuah tur thing chu ka laksak zel ang che han ti a. Chu Peter chuan, Min pui nasa tawh a ka lawm lutuk e. Hei leh chen he khua ka awm tawh a, tu pui mah ka la hlawh reng reng lo. Ni e, kan khaw hmar lawi lamah sawn i hnih kal zet zawng a ni ang, Daido khua chu a awm a. Khaw lian ang reng tak pawh a ni a. Daido tlak lamah zan li dawn thang ngai turah thingbuang khua awm leh a, khaw pangai tak a ni bawk. An sual teh mai a nia. Vawi khat pawh kan khaw tlangval hian an nula ngai a ni awm e. A kal fo va, tum khat chu a rawn hawng ta tlat lo mai a. Kan lalpa tirin kan mualkil te leh tlangval ten an va ngaihven a. An khaw mite chuan Kal zawng a lo kal ngei a, a rawn kir leh tawh khan ti vek mai si a. Mahse hnua kan hriat leh danin a lenna nula chuan an khawval te fuiin an hnuk chhuak a, an sawi sa hlum thak ta ni awm e. A ruang pawh hmuh tur awm eih lovin an phum zui a. Mahse nikhua rei deuhah an lo phum pawn lang deuh pawn niang uiin an hai chhuak leh a nih kha. Kan Lalpa lahin engti ngam hek suh. Thingbuang khua te erawh tlem zawk mah se an duh danin an ti thei hauh lo va. An pasal tha Zakula leh an Lal Ngurthanga sawh mi dik leh huaisen tak mai an ni a. Sawi tura tam lutuk tunah mai zawng sawi kim sen pawh ni lo ve. Ka inah rawn kai la han ti dawn ila i tan a him si lo. Eng pawh ni se zan reiah ka inah rawn kai ang che. Ka kai ṭenah ka thingphur pakhat ka lo dang e, a han ti a. Chalbunga pawn Peter danglam tak leh fing tak a nih zawng a hai lo kher mai. Chu Peter a liam hnu chuan Chalbunga pawh a rawn kalna lamah thingro ṭha tak tak chu la turin a han let leh a. Hemi ni hian ram lam an liam vek tih theih a nih vangin thawmdim em em pawh ngai hran lo va. Lo sul haw hun a han nih meuh chuan Chalbunga thing lak khawm chu hmeithai tan chuan rei fe rin tham hi ni dawn tih pawh lang reng mai. Dai hnaiah chhek khawmin khaw thim hun a thiar mai tum a ni a. Kha Peter lah in a in awm dan a hrilh chiang ve viau mai nen. Thing a lak sak chu a ring bik lo. Mahse mi tha tak nia hriat avang leh engmah ei tur a nei lo tih a hai bik lo avangin ani pawhin zanriah lo kep ve sa diam bawk a ni. Zanriah bara han hunah Buichhuah khua chu an thawm a la ngai reng a. An nunphung pangai ai danglam nan nei bik lo. Thenkhat chuan zanriah bar zawin kam chhe tleuh nan vaibel an pak mek tawh ang tihah chuan khawmawng lam atang hian tlangval pathum an rawn lang a, Lal in lam chu chak zetin an pan a, lo biak hman pawn ni lo. Lal in a han kai chu Lalpa Rangdala chu lo tho thutin chin hrilhtu ber chu han beng ri zui thlarh mai a. Chu tlangval hlauhna ina man mek chu a pe tek nawlh mai ni. Lalnu chuan lo dawmin, Duh tawk teh, engmah pawn la sawi chian loh kha maw lo ti ve vat a. He mite hi Chalbunga hlava tlanchhia te khan nia. Lalpa chuan, Eng maw han sawi leh teh u, ka haw teh mai cheu a nia. Tumah hmu lovin in inchan pheng phung a maw? Nangni lah in rawn tlan chhe hawng a maw? Ka tlangval chu in ni ve si tak a le. Ka lal mual saw in hmu ni lawm ni? Mi lu la min diriam taka kan chetna a ni lawm ni? Mal chaw pe in mi hrangte chetna in hmu fo thin a ni lawm ni? A han tih lai chuan thawm dang hria in mualkil te pawh an rawn kai tak tak a. An tlangval te lo ding zum reng an han hmuh chuan thil awm dan awm chu an hrethiam mai awm e. Mualkil ten rawn kim pawh in tlangval pathum te chu an la ding ran reng a, an ke a kham in an khur der der tawh mai. Lalpa chuan, Nangni avanga ka mualpho teh zawng in inchak lo nasa ang chu. Ka val upa ro kha ma rawn kir sela, inchak lo hle ang. Khawiah nge Tlakhura pawh chu han ti thum dup a? Pakhat chuan, Lalpa kan sawi tawh ang khan kan thiante reng rengin nun an chan vek tawh a ni. Tlakhura pawh tel. Kan mi um kha huai pawh ni ngei zawk anga han ti leh a. Lalpa lain, Huai a, awi awm loh loh, hmeithai lal tawn i huai maw ni ang? Hmeithai pawh um phak thei lo tlangval ni hi in zakim, a han ti leh tuar tuar a. Chutih lai chuan Lalnu Zatlai chuan, Ka sawi reng kha maw, ka chhungte pun mai tur a ni a. Nangni chi te zingah pasal tha tak tak an awm ngai lo. Kan chi te hlava in tlanchhiatna lamah pasal tha kan insiam mai in han ti ve a, a tak takah zawng kan pasal tha ten la phak mawlh lo a nih hi. Hmeithai um phak lo pasal tha a han tih chuan Lalpa chuan, Lo ngawi la a ni mai. Pawi hmai bial i nih kha. Tlakhura pawh i chipui alawm. Chu nuna chan a nih chu a han tih lai chuan Lalmuala chuan thawm a rawn awm ta luai luai mai a. Tlangau pa chu han tlan chhuak vatin a rawn kir leh thuai a. Lalpa kan val upa te han tih chuan Lalpa pawh mawng kanin pawn lama chhuah hman hmain Rokhama chu rawn lut ta zawk a. A meng rum nasa mai. A hah hle tih lah chu a hriat em em mai bawk a. Kil luaia te kan hmuh zawng lo mai. Khaw lam an rawn kai lo maw a han ti a. Mualkil pakhat chuan Khai deuh lo mai. Kil luai nu pawh awmna kan hre tawh lo va ni. A in pawh kan hal tawh e. Hei tiin an harsatna tawh mek chu han sawi zung zung a. Rokhama chuan hachang a thial rep rep mai ni. Tlangval pathum te chu enin, Chhuak ula va hahdam phawt teh u. Zawlbuk lamah kan inzawt dawn a nia tiin Tlakhura naute chu han chhuah tir ta hlauh a. Mi dang dang pawh in lamah kirin mipui lam erawh chin hre chakin Lalmualah chuan an la awm tuau tuau mai a, an la ri laih laih mai. Hetih lai hian Chalbunga pawh vawi hnih laia thingput chu keuh tawhin chaw barin a thu kun ve ran mai a. Peter chuan, Tlangval i kum bil a la tlem hle dawn sia, mahse nang hian eng emaw tak ti tur i nei tih hi hmel a chhiar theih tlat mai zu nia. Kan khua hi chhuahsan mai zawk lai tan a that ka ring mang e, an sual a nia aw. Mahni khawtual mah ni se, hetiang khawpa khawsual zawng an awm hauh lo vang. Min ti thatu leh laina hnaia min neitu reng reng hi a hnuah ka tana hnawksak leh lal hnena min hek tu a ni leh zel mai a han tih chuan Chalbunga chuan, Ka awm rei dawn lo ve. Mahse in lal hi a hmai hma ngeiah ka hmu ngai a ni tiin Zarumi chanchin chu han sawi a. Chu nu chuan engmah la hre ve hek lo. Lal fanu sual a nih kha a han ti a. Mahse Chalbunga titi zelin a nun danglam ta te han sawi pawh chuan a ni tan han pawm mai chi pawh a ni lo. Zanlai a han ni a. Chalbunga chuan amah lo khawngaihtu mamawh thing zawng a chhek hnem tawh hle mai. Khaw chhung thawm a reh vek tawh a, awm lo ang maiin in tin pawh a thim thuap tawh mai. Hemi zan hi hahdamah khua han var sela Tlakhura te chetna lam pan zai rel chu Rokham a tih dan a ni a. Kha leh chen an lo vak kual tawh a, hah te pawn hah ve hle bawk a ni. Chalbunga chuan a awmna nu chu han bihin, Ka pi, nang zawng i him zel ang. Engtik emaw chuan he khua ngei pawh hi a la danglam em em ang. Ka hnena hruai che ka duh viau na a, mahse la rem mawlh si lo. Min lo khawngaih a, min lo leinat avangin ka lawm e. Khawi nge in Lalpa chu ka han bel chiang ve dawn teh ang tiin a chhuak ta zal zal a. Zawlbuk lam panin Zawlbuk kai pawh mi 20 chuang awr chauh an ni tawh a. Zawlbuk bawhbel zawn rahna awm chu chokhuar zung zungin. A chungah phelsep khamin leiin a han vur leh thuai a. A hnuai lamah phelsep sah zum chu nghet takin a han vit phun bawk a. Chutah lal in lam chu a han pan a. Tlangval ho zawng an hah hle pawh niang tumah han thang harh reng pawn awm lo. A rilru tak chuan Zawlbuk chu hal mai pawh a duh rum rum a. Mahse chu em em zawng pawi sawi lo leh engmah hre ve lo. An hotute thu a nih avanga mei kawh a chhuak ve ta ten an tuar dawn tih a hriat avangin an lalpa ber chu pawimawh berah ngaiin lal in lam pan zai a rel ta zawk a ni. Lalmual a han thleng a, lal inchhung thim zet mai chu melhin eng emaw tawk palh ta sela put chhuah mai dan tur te chu han melh kual zung zung a. Chutah kai chen chu kaiin lal sum hmun chu han kai leh a. Lal inkawngka chhung lama inhawlh kal chu a ban zen lutin a milu lak chem chuan hnang ro tawh tak chu a han zai chat a. A tla tur chu a kut chuan lo manin muang changin kawngka chu a han pawt kau a, lal inchhung chu dai lut thei ta. Khum lama hnar kak kak thawm bak thawm dang a awm lo va, thawm dim takin khumpui lam chu pan zel a. Kawi sawi zetah Lalnu leh Lalpa lo mu chu chiang takin a hmu thei ta. Thah nghal mai tur em ni a ti hman hial tawh a. Mahse chu zawng a tum a ni lo. Tha te an awm chuan engtin mah ti lo vang a, a fanu chin a hrilh mai ang. Mahse an lo luhlul viau ve rawh chuan a duh ber loh thil pawh a ti tul ve tawh a ni mai. A milu lak chem pakhat chuan Lalnu hrawk chu han chuk tuah a, pakhat chuan Lalpa hrawk chu dekin zawi sap hian Buichhuah lal ten thaw in hai e a han ti a, thawm reng a la awm chuang lo. A chem vawt zetah Lalpa chu han nawrin, Lal mut duh har a hun e, i chhungpui nu nun lak i duh loh chuan a han ti leh a. Chutah zawng Lal Rangdala chu rawn meng kawk a. Thawh mai a han tum lai chuan a hrawk a chem chu che zauhin, Che hauh suh tih thawm a hre zui ta. Tu ngei nih, ka tlangval ten an that khawp ang che han ti a. Chalbunga chuan, Chu zawng ka buaina tur a ni lo ve, ka thui awi a nih chuan i him ang. I luhlul i chhuah leh i chhungpui nu nen khumah hian in mu hlen mai ang a han ti sap a. Eng ngei duh, tu ngei nih tiin Rangdala chuan a han zawt ve leh a. Chutih lai chuan Lalnu Zatlai pawh rawn talin a pasal rawn kuah tur taksa in thil vawt lutuk a han dek chu phu zawkin au mai a han tum lai chuan che tawh suh tih thawm chuan a ti khur nghal dar dar mai. Chalbunga chuan, Tu nge ka nih inhriat a ngai lova, Lalin ni lawm ni, Lalini angin rorel ta che. Hmeithai ti rethei a, mahni lam tangte chauh vulh len hi em ni lal tih dan tur? I fanu hi zawng buaipui tawh suh. Tunah chuan a huat em em thin leh inhuat em em kil luaia chhungpui nu ni tawh e. Chumi te mai chu ka sawi duh ni. Inzawng leh anih chuan Saiphawka leh Tlakhura chan ang kha in chang vek ang a han ti thum dat dat a. Chu zawng Lalrangdala thinkheitu va han ni chiang tak em. A theih loh a han ti tuar mai a, a nunna atana pawi turin a hrawk a dek reng tih pawh hre hman tawh lo. Chalbunga chuan a hnarah han chhu sawkin, Ka sawi nawn tawh lo vang. I thih leh dam hi ka kutah a awm tih hre lo vem ni tiin a han chhu leh sawk a. Rangdal a hnar atang chuan thisen a chhuak nghal zawih zawih mai. Khati an lalpa rak thawt kha mualkil pakhat zunram thiar lai tak a lo ni hlauh mai a. Midang kai thovin Zawlbuk lam an pan thuai a. Zawlbuk thlen hma atangin thawm an nei zui ta mai si. Zawlbuk kai Rokhama leh naute chu an tho nghal vat a. Rokhama chuan a hmasa sa liam ro lal inhual tur a han ti tuar tuar a. An thawm pawh Chalbunga hian a hai lo. Mahse engah ngai hran lova an chan tawk an hmu mai tur a ngai hmiah mai zawk a ni. Zawlbuk atang chuan tlangval panga an rawn tlan chhuak nghal a. Zawlbuk tual an han thleng chiah mai chu pahnih chu rak nghal vawn vawnin na tuarin an chiau vawng vawng mai a. Chalbunga thangkam daiin an ke phah chu phel sep suih zumin a chhun tlang ruh mai a lo ni a. Chutah lal inpan thawm a awm tak tak lai chuan Chalbunga chuan Lalpa chu han phih tho zawk a. I va han ten awm ve maw? I fanu pawhin tunah chuan a ngaidam ngai tawh lovang che tiin a han beng thal tawp a. A han ṭham ding leh a, thawm a rawn rin tak hnuah chuan Lalnu pawh chu rak chulin thawm ring tak a han siam a. Mahse rak rei lo chiang kher mai. A bek chu ri no chawkin a hlawm zui nawk mai a. Lal in pawn hual rang hle mai. Lal in kai tawmin an inbuatsaih mek tih pawh Chalbunga hian a hai lo va. Lo kai sela an tum ang ngawt zawng a ni hauh lo vang le ti duh chauh mai ni. Rokhama rawn thleng ve a, hmeichhe rawn lek sup sup mai a, pawn lamah mipui pawn awm nual tawh mai. Rokhama chuan, Tunge kan lal in rawn kai ve ngawt tu chu? I rawn chhuak dawn nge ka rawn pawt chhuak dawn che a han ti lang lang a. Chalbunga lah in mi huaisen a inhrosa ve dur dur ngai lo ve. A ngam fa chuan min rawn luh khung ul a, in lalpa nun in hlut lo tihna ni mai alawm tih pahin Rangdala kut chu han herh ri sawk mai a, Rangdala pawh rak thawt mai. Rokhama chuan a naute pahnih chu enin, Lut rawh u, pakhat bak a ni lo. Keini char lamah kan rawn kai ang a han ti a. Chung tlangval pahnihte rawn tlan lawn a, kawngka an rawn sut hawn rawp rual chuan Chalbunga kut pawh chu phe ve zawkin chung mi pahnihte pum thler duai khawp chuan a lo vai a. Chu mite pahnih rak vawn vawn chunga lal inchhung an bawh luh rawpa an tal zui nghal ngawl ngawl laiin Chalbunga chuan pakhat zawk nghawngah chuan a han sat zui siah mai a. A lubung chu pawn lamah theh chhuakin In la duh tawk loh chuan in thianpa ang hian in awm vek ang a han ti a. Chutah zawng, he pa hi nun rawng hle tih hai hek lo, Rangdala chuan, Tu mah khan chet lak tum tawh suh, ka tha e han ti lang lang a. Chutia lal berin a tih takah chuan tu mah che zui ngam pawn awm ta lo va. Phun tawk leh inhrosa tawk zawng an awm e tih mai a ni ta. Bui chhuah khaw pum chun pung khawm hi ni ber tawh mai a. Hmeithai engah man ngaih loh te leh nau chawi lai nei tih loh te chun kim hi ni ber mai. Lalnu lah a la hlawm reng mai a. Lal inchhunga tal vial ngawl ngawl pawh reh tak hmakah chuan nun a chan tih hai chi pawh a ni ta lo. Chalbunga chuan Lalrangdala ban chu han herh leh sawkin I tenawm vang zel zawk a ni e. Thatea biak che ka tum nen nang hi lal tlak pawi nih nek lo hi chhuak rawh tiin fai rel a fai sa chu a theih ang tawk a han ak a. Kha kan rawn chhuak dawn e. Finrawl chhuah in tum a nih vaih chuan in lal leh lalnu nun hian a tuar ang tiin a han vo zui ve a. Rokhama chuan a naute chu sem dar nghal zung zung mai. A remchang a nih phawt chuan chet lak a hreh hauh lo va. Tunah zawng an pasal tha Saiphawkah awm tawh lo va, Tlakhur a ni se awm tawh hek lo. A tana hnawksak chu an lalpa a chiah a ni a. A ni awm lo ta sela tunge hnawksak tawh ang ni? A duh emaw duh lo emaw lal a ni dawn tih a ngaihtuah kim hman vek tawh a ni. A naute be sur surin a rem chuan in thal thlah hmiah ang che u. Heti zat kan awm a, kan lal nun a la ngam teuh lovang. A lo la ta ni, pawina nun a chan ve ta tihna a ni mai, a han tih chuan an insem darh ve thuai mai reng a. Mahse an mi chan pa hi an beisei angin a che dawn hauh lo tih an hre si lo. Chalbunga chuan Lalrangdala chu han nawr chhuakin pawn chu thlenpui duh hauh lo mai a. Sum hmunah chuan dinpuiin Lalmual eng atangin mite awm dan a han bih kual zung zung a. A ni lah lal hliah tawkin a awm zel mai nen, tuman a hmel an hmu chiang thei hauh lo va, tu tan mah lo sai ngaihna reng a awm lo. Mipui awm dan leh an melh kual dan chu hai lo nasa mai si a. Chutih lai chuan Lalnu chu rawn harin, A na lutuk, Zarumi pa khawiah ngei awm tiin a rawn rak a, pawn lam panin thawm a rawn awm zui zat mai. Chalbunga chuan lo kai vatin a phen turin a han pawt ding zui chawt a. Ngawi mai mai rawh. In mi ten kiang lo va nih chuan a tu emaw zawk zawk thisen em hi chuan a kian tir mawlh ang a han ti zui sap a. Lalnu chuan, Chutiang chu ti suh khawngaihin tu ngei nih lah kan hre lo a han ti a. Chalbunga chuan, In fanu Zarumi leh Killuia te hi tibuai tawh lo ula, chuti chuan in him a ni mai. Hei, tunah ka duh lo thleng thleng tih a ngai ta nih hi. In fanu hian nangni bak chhun tur a nei lo. Mahse ani zawng nangni aia ropuina a nei chu tunah zawng lainatna a nei thei ta ni, a han ti a. Chutih lai chuan Rokhama bawk chu a rawn tawng leh ta. Tu ngei nih, i ngam a nih chuan khatiang a tar chak lo zawk te ti lo khan ka hma rawn ding ta che a han ti lang lang a. Chalbunga chuan, I duh chu la thleng mawlh ang. Mahse tunah zawng ni lo ve. Dawizep min tih pawh ni la pawi lo ve. Ka tana tha lo tur zawng ka hai lo ve. Mahse ka chhan let hun che la awm ngei ang. I duh hlawhtlinna hun pawh la awm ang. Mahse tunah zawng kiang ro. Chet tumin awm chuan in lalnu zawk hian nun a chan hmasa ang a, in lalpa pawh hi ka dim dawn hauh lo va nia han ti a. Rokhama chuan, Dawi zep lutuk mai, kan um zui tho tho dawn che. In pe lai tana tha a ni mai a han ti leh a. Chalbunga chuan Lalrangdala chu han be supin, Aw le, nunin hlut chuan in mite kian tir rawh. Khupa hmachhawn tur khuan ka la rawn lang leh ang. Mahse tunah zawng ka sahimna ka dap a tul e, a han ti a. Rangdala pawh hian he pa hian thah a tum lo tih a hai bik lo va. Ka tlangval teh u tuman a chho duh suh ang che u, a han ti zui ve ta a. A ban chu khai uai zur tawh mai nen, na pawh ti ve hle mai. Mahse a aw ah engmah a lantir lo va. Lal a ni a, sual eng ang mah se la a mite hmuah zawng tuar zuau leh nep lutuk a awm chu duh bik hauh lo mai a. A nun mai ni lo, a chhungpui nu nun thleng pawhin a tuar thei tih hai bik hek lo. Chu mikhual tlangval thu chu awi lo thei ta bik lo va ni. Khai le helaiah hian duh tawk leh phawt ila, kan rawn chhunzawm leh thuai dawn nia. Tu tan pawh hian Pathian hnaih hi tha a ni.